Kristian Thalai Pawl Bethlehem Branch member zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai a buk cheu a. Zanin hi Pathian bia a, amah fak amah chawi mawi a, biak buk a kan thlen theih loh kan kal theih loh vawi sawmparukna a lo ni ta a. March ni sawmparuk kha kan inkhawm theih hnuhnun ber a ni a, ni 18, ni 19 chho atangin lockdown a nei chho a, biak buk kan hawng thei lo a, kan inkhawm thei lo a. March ni 16 a KTP kan inkhawm hnuhnun ber kha zanin July ni ruk a zan 16na kan lo thleng ta a. Zainah pawh hian inkhawm pangaiin hun kan hmang thei lo a, amaherawhchu Branch Committee in kum chanve hma lama kan intihsiakna te Result puan leh lawmman semna neih ni se tiin a rel a. Chuvang chuan Zainah hian Group OB te leh Branch Committee te kan lo kal khawm a ni a. Zainah hian result kan puang anga lawmman kan sem dawn a, hun tawi te kan hmang dawn a ni. A hmasain Pathian thu i ngaithla ang. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, ka intlansiakna kawng ka hlen tawh a, rinna chu ka vawng reng tawh a ni. He khawvel thilah, he khawvela kan awm laiin rawngbawlna kawngah intihsiakna thianghlim kan bei a, kum chanve hma lama kan intihsiakna te kan lo zo ta a, Zainah hian result puangin lawmman te kan sem dawn a ni. Kum chanve hnu lam kan la hma bak a, chumi atan chuan inbuatsaih ila. Amaherawhchu hei hi he leia kan intihsiakna pakhat chauh a ni tih hre thar leh turin Zaina member puite infuihna thu-ah han sawi ka duh a. Kan tum ber chu vanram a ni a, vanram thleng thei turin chatuanin kan nun chhung zawhin kan theihtawpin bei tur kan ni. Kum chanve hma lama tan chauh ni lo, kum chanve hnu lama tan chauh ni lo, kum khata tan chauh ni lo, dam chhunga intihsiakna bei tur kan ni. Lawmman hmu tura bei tur kan ni tih hre thar leh turin ka inchah duh a. Zenah hian hruaitu rual lo kalkhawm te kan ni. Keimahni chu keimahni a ni. Amaherawhchu kan hnungah kan member te an awm tih kan hriat a pawimawh hle mai. Kan member te thlarau nun kha keimahni kuta innghat, keimahnia innghat a ni tih kan hriat a pawimawh a. Pathian biain a biak bukah kan kal thei lo, amaherawhchu kawng chi hrang hrang hmangin rawng kan bawl thei ni tih kan hriat a pawimawh. Social media hmangin rawng kan bawl a, hei bak hi tun dinhmunah KTP ten rawngbawl tak tak na rawngbawl theihna kan nei tak tak lo, kan hman tangkai thiam a pawimawh hle mai. Eng chen nge kan inkhawm theih dawn loh kan hre lo, July thla chu kan la inkhawm lo dawn phawt mai. August thla, September engtik hunah nge kan inkhawm dawn kan hre lo. Kumin chhung hian kan inkhawm tawh lo mai thei. Amaherawhchu kan hma zawnah a theih ang angin rawng kan bawl a ngai a ni tih kha zina lo kalkhawm te leh He kan program lo thlirtute zawng zawng kan chah leh duh cheu a ni. Intihsiakna tha beia lawmman hmu tura theihtawp kan chhuah theih nan Lalpan kan za tan min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Min hmangaihtu Lalpa kan Pathian, Zeinah hian i ropuina min hmuhtir avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Ni engemaw zat inhmukhawm thei tawh lo, hripuina a tihbuai avanga mahni in lam a tawm a, i rawngbâwl hna thawk tura Kristian ṭhalai pawlte kalkhawm thei tawh lo kha zaninah Branch hruaitute, Group OB te inhmuhkhawmna hun ṭha min siamsak avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Zenah hian kum chanve hma lama kan intihsiakna hrang hrang result puangin lawmman kan sem dawn a ni. Alpa kan hun hman chhung zawngin nangin min awmpui la min hruai la kan duh a, he kan intihsiakna thianghlim hi bei zel thei turin nangin min ti chak la kan duh i kutah kan inhlan a ni. Mitling lo te te kan ni, hruaitu helai hmuna lo kal khawm te, amaherawh chu i khawngaih rawngbâwl hna nangina min hlan kan ko a i nghah a ni a, chu chu ti hlawhtling thei turin nangin min pui la, keimahniin chakna nei lo mai la, i chakna nangmah rinchhan chunga ke kan pen a, Kan member te kawng dika kan hruai theihna turin leh midang te tana kan nun chhuah theihna turin nangin min pui ang che. Zen hian i hnenah kan rawn inhlan thar leh a, nangin min lo ti thianghlim la, kan hma baka rawngbawlna la awmah theihtawpa ke pena kan kal theihna turin, kan thawh theihna turin nangin min pui ang che. Zena kan hun hman leh zel tur te kutah kan hlan a, nangin min awmpui la, a bul min tan sak a, a tawp thlenga min hruai turin Isua hming kan dil e. Kan ziaktu puan tur awm te leh zeina kan hun hman dan tur te puang turin i lo sawm ang. Awle, Pathian hruaina in kum chanve result puanna leh lawmman semna hun kan hmang mek a ni a. Kan hun min hruai mek tu hi kan Branch Leader Pu Lalruatsaka a ni a. Report kum chanve hmalam kha ngaihthlakna hun kan hmang ang a, report pe tur hi Pu Lalrambuatsaia kan Branch Assistant Secretary a ni ang. Result puanna tlangval K Vanlalhruaia Secretary hnen atangin hun hman a ni ang a, lawmman semna in a chhunzawm ang a, lawmman hi Group OB te zanina lo kal ten kan dawng dawn a ni a, hetlaiah hianin a hlantu turte kan inhriattirna ni pah fawmin lawmman pakhatna hi kan Branch Assistant Leader tlangval Emmanuel Lalhriatzuala Ralte in min hlansak ang a, lawmman pahnihna hi kan Branch Finance Secretary Pu David Vanlalnghakan a hlan ang a, Lawmman pathumna hi kan Branch Treasurer Pu R. Lalrochharan hlanin nula lampang kan induhsak anga lawmman palina hi nula Lalmuanpui Sailoin a hlan dawn a ni. Khang kha zanina kan hun hman dan tur a ni e. Le. Tum dangah chuan Biakinn ah hun kan hmang thin a, group ten kum chanve report te kan pek chang a awm a, amaherawh chu kan hriat angin kan hun tawnin a zir miau lo a, kan hun hman thin dan pangngai pawn kan hmang thei lo a, Zenah hian branch report kum chanve hma lampang report chauh kan ngaithla thei dawn a ni. Kan branch assistant secretary kan sawm ang a, Pu Lalrambuatsaia kum chanve hma lama KTP Bethlehem branch report Pe se i lo sawm ang. Christian Thalai Pawl Bethlehem Branch kum chanve report a ni a, kum chanve report ah hian report tlangpui tak meuh meuh kan pe dawn a, a detail deuh kha chuan zainah hian kan pe dawn lo a ni. Hmasa berin member zat tun dinhmunah hian mipa 485 leh hmeichhia 307 kan ni a, kan vaiin Member 792 kan ni. Branch Committee member zat hi Office Bearer kha paruk an ni a, mipa hi 15, hmeichhia pariat leh Ex Officio pahnih kan nei a. Tichuan Branch Committee member zawng zawng hi mi 31 kan ni a, tun dinhmunah hian kan branch hian Missionary 20 kan chawm mek bawk a ni. Group te hi pali ah kan inthen a, tin group budget atan hian cheng singkhat leh sanga kan intuk bawk a ni. Tin kan branch ah hian kumin ah hian sub committee sawm kan din thei bawk a. Kum chanve chhunga branch sum dinhmun lo ngaithla ila. Kan hmuh tawh zawng zawng hi, kan thawh chhuah tawh zawng zawng hi cheng nuaih thum singriat sangkhat zaruk sawmruk leh pakhat a ni a. Tichuan, sum kawl sa, opening balance, kan tih ang kha cheng nuaih hnih singthum sangruk zasarih leh sawm panga a awm a. Tichuan, a belh khawm hi nuaih ruk singkhat sangriat zathum sawmsarih leh paruk a ni a. Tichuan, kan hman ral tawh zawng zawng hi cheng nuaih thum singkhat Sangkua 56 a ni a, tuna kuta sum kawl, tuna sum kan neih mek hi cheng nuaih hnih singkua sangkua 320 a ni. January ni 20 thawhtan zanah khan member inhlan tharna hun hman a ni a, hetah hian member 282 kan inkhawm thei a ni. KTP General Conference Serchhip a neihah member 150 vel kan kal thei a. Hei bakah hian Vathuampui bial atangin conference kalna tur sponsor tura min ngen angin an beisei zat cheng sing hnih a tihhlawhtlin sak a ni. February ni 22 inrinni kha kan branch dincham vawi 55 na a ni a. Zan inkhawm banah. A lawmna hun hi Revival Centenary Hall-ah hman a ni a. Hemi ni chhunah hian thisen unit 41 Synod Hospital tan pek a ni bawk a ni. Kum 2020 chhung hian project branch in project kan nei a, hengte hi thlan a ni a. Pakhatna chuan biakin sakna puala sum chhun luh a ni a, heta tan hian cheng nuaih khat la chhun luh tur a ni a. Pahnihna hian ramthar zin a ni a, ramthar zin hi kumin chu kan tih theih loh hmel te pawhin a lang a, amaherawhchu kan project pakhat a ni. Pathumna hian Short Throw Project tawrlei a ni a, heng kan project te tihhlawhtlin nan hian Branch Committee chuan cheng nuaih hnih singa a pawm a ni. Kum kumin chhung hian budget system in kan branch hi kan kal leh a, kumin budget atan hian cheng nuaih 13 pawm a ni. Khati zawng kha kan report theih tlangpui chu a ni e. Lawmawm e, kan Assistant Secretary hnen atangin report tawi kim tak kan ngaithla a. Awle tunah chuanin result puan leh lawmman semna hun kan lo hmang ang a, kan Branch Secretary tlangval K Vanlalhruaia i lo sawm ang. Awle result kan puang dawn ang a, kan hria a, kan hun tawnin a zir lo vangin Activity kan ngah lo a, amaherawh chu kum tira Branch Committee na a lo rel a nih angin kum chanve intihsiakna result puan leh lawmman sem te neih ni rawh se tiin Committee in a rel a. Kan rah chin chin atanga activity kan neih ah tihian result kan siam a, tum dang pawh kan pha lo viau awm e. Chutih rual erawh chuanin kan tih chhun ang angah erawh chuanin kan ti tha thawkhat viau a. Kan intihsiakna a kan lawmman te hi lawmman pakhatna cheng sangkhat, lawmman pahnihna cheng zariat, lawmman pathumna cheng zasarih leh lawmman palina cheng zanga a ni. Tihian a hmatiam hianin kan puang thla ang a. Thil chi rukah intihsiakna kan nei a ni tih kan hria a, a hmasa berin inkhawm kan ngaithla ang a, inkhawm hi vawi sarih kan nei thei a, chutah chuanin kan thasen zat hetiang hi a ni, Khawngaihna Group 369, Hmangaihna 350, Rinna 451, Beiseina 395 Branch anga kan thasian zawng zawng belhkhawm hi 1,065 a ni a, hei hi a percentage a kan chhut chuan 24 point 7 bial a ni a, vawikhat inkhawmah hianin kan average hi 95.62 a ni. Fellowship leh tawngtai inkhawm hi vawi riat kan nei hman a, chuta kan thasian zat chu khawngaihna group 67, hmangaihna group 60, rinna group 91, beiseina group 71. Kan vaia fellowship leh tawngtaia kan thasian belhkhawm hi 689 a ni a, a percentage hian Sawm point pariat pasarih a ni. Nilai zan kan chiar theih chin hi vawi ruk a ni a. Heta kan thasian hi khawngaihna group 99, hmangaihna group 77, rinna group 88, beiseina group 68, total hi 332 a ni a, a percentage hian paruk point pakua pariat a ni. Nilai zana average a lakin KTP member inkhawm hi nilai zan inchhiarah hianin mi 55 point 33 pathum pathum kan average a ni. La zir hi vawi 12 kan nei thei a, heta kan thasian zat hi khawngaihna group 273, hmangaihna group 280, rinna group 319, beiseina group 272. Kan vai a kan thasian zat hi 1,144 a ni a, a percentage hianin 12 point bial pathum a ni a, a rate hianin. 90 point pathum pathum a ni. Hnatlang hi vawikhat inchhiarna neih a ni a, January ni 11 kha inchhiar nan kan nei a, chu chu dar sarih a inchhiar a nih vang khanin dar sarih a mi kha kan pawm a, hun tawp dawnah erawh chuanin 70 rual kan hnatlang a, amaherawh chu hun bul lama inchhiarna information kan pek anga kan inchhiarna result kha hetlaiah chuan rin a ni. Kan thasen hi khawngaihna group pathum, hmangaihna group pali, rinna group pahnih, beiseina group panga, kan thasen zawng zawng hi 14 a nih chu. Bible chhiar chhuak kum chanve hma lam atan Bible chhiar chhuah a inelna neih a ni a, hetiang hi kan Bible chhiar chhuah dan a ni, khawngaihna group pasarih, hmangaihna group pasarih, Rinna group pakua, beiseina group pali, kum chanve chhung hianin kan member mi 27 in Bible an chhiar chhuak a ni. Tichuanin a khaikhawmna ah kan lut chho ang a, lawmman pakhatna latu group hi Rinna group a ni a, an thasen zawng zawng hi 160 a ni. Lawmman pahnihna dawngtu tur te hi khawngaihna group an ni a, an thasen hi 118 a ni a. Pathumna hi beiseina group in an la ang a, an thasen zat hi 115 a ni. Palina hmangaihna group an ni a, anni hian tha 878 an seng a ni. Khati zawng kha kan result a ni a, lawmman semna hun kan hmang nghal ang a, tihianin kan inko chhuak ang a, hma lamah hianin kan ding zel ang a, a hmasain lawmman pakhatna hlantu tur kan Assistant Leader Tlangval Emmanuel Lalhriatzuala Ralte lo ding se. Lawmman pakhatna dawngtu tur Group OB te rinna Group OB te lo chhuak chengin Aw kut kha beng zel in ang. Awle Group OB ten an lak chhunzawm nghal ang a. Kan lo awm e. Lawmman pahnihna semtu tur kan Branch Finance Secretary Pu David Vanlalnghaka ka lo kal che. Lawmman pahnihna dawngtu tur te beih khawngaihna group OB te lo chhuak leh sengin Thla han lak chhunzawm leh nghal ang a. Awle, kan lo awm e. Lawmman pathumna siamtu tur Pu R Lalrochhara kan Branch Treasurer lo chhuak leh sengin Group OB te lo chhuak ula. Group OB lang khanin la leh nghal zel ila ti han ding tlang ula. Ami mi in ring rawh. Ole an in ring e. Awle, kan lawm e. Tunah lawmman palina kan sem mang a. Lawmman hlan turin nula Lalmuanpui Sailo lo chhuak che. Lawmman dung turin hmangaihna group OB te lo chhuak leh sengin anni hi an assistant leader tlangval Lalhuthanga hi hna tulna avangin hmun danah a zin mek a ni. Hoi chhuak deuh pah ang. Ngawt rawh lo la kal lo. Inchibei zuah group OB ten a hlangin thla in la leh anga. Activity kan ngah lutuk lo a, mipui hma kan ding khat deuh a, kan boruak tawn te pawh. Awle, kan lawm e. Ka tih zawng kha kan result puan leh lawmman semna hun chu a ni e, ka lawm e. Ṭawngṭai rual ang ka van ni i hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van ang tiangin lengin ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan chunga thil tisual tute.